Hlawhtlinna thuruk pathum. Eng hnah pawh thawkin eng thil pawh ti dawn ila, hlawhtling turin thil pathum pawimawh em em mai a awm a. Hlawhtlinna thuruk pathum tiin ka dah a, hei hi kan ram kalphung liana ka hmeh bel pawhin a dikin ka hria a. Kan ram kalsiam dik hlei thei lo pawh hi he hlawhtlinna thuruk pathum kan zawm loh vang hi niin ka hre bawk a ni. Hlawhtlinna thuruk pathum te chu Alphabet K, A leh P tiin ka dah a. Hei lo ngaithlai K tih chuanin knowledge hei a Mizo tawng chuanin hriatna leh thiamna an ti mai ang chu. Knowledge chu hriatna leh thiamna a ni mai a, thil kan tih hi kan hre tur a ni a, thil hre turin kan zir tur a ni. Hre ve satliah, hre ve zul ni lovin ka pa vaibel tih tluka Kan tih tur kan hriat chian a ngai. Kan ramin enge a mamawh kan chhungkua in engtin nge kan tih ang? Kan ram, kan chhungkua, keimah tan enge tila tha ber ang? Heng te hi kan zir tur a ni a. Tin, ram leh hnam chungchangah pawh ram mamawh hre lova ar khaw thim dai ringawt hian ram a siam tha kher lovang. A tawi zawngin tawngpawng phur Aiin a ngaihna hria kan mamawh a ni. Hriatna tel lo chuanin eng a hlawhtlin tak tak theih lo a ni. A pahnihah chuanin, a pahnihnaah chuanin attitude, a Mizo tawng chuanin hemi kan rilru suk thlek dan leh rilru put hmang tiin dah mai ila, rilru suk thlek leh rilru put hmang dik hi a pawimawh em em mai a. Eng thil pawh ti dawn ila, kan rilru suk thlek dan leh kan rilru put hmang a dik a ngai a. Enge kan ngaihhlut zawng te pawh ti ila a dik tho ang chu. Kan thil thlir dan a dik a ngai a, hetiang rilru thlir thil thlir dan a dik dawn chuanin rilru chhe tak put a rem lo a ni. Ram rorelna chungchangah pawh phuba lak duhna te, mahni sahmim tihpuar duhna te leh thuneihna duh vang ringawta lalna chang chuanin ram a siam tha ngai lo vang. Tin, mimal thilah pawh a ni tho a, kan thil tihnaah midangte itsikna thinlung te, phuba lak duhna thinlung te, duhamna thinlung te kan neih chuanin kan thil tihah a hlawhtlin theih lo a ni. Thil tha, thil rintlak, thil tlo, belhchian dawl leh hmasawn duhna thinlung nen ram kalsiam kan rel tur a ni ang. Hetia kan tih hianin ram kalsiam rorelnaah te leh kan mimal nunah te thleng pawhin kan hlawhtling thei chauh dawn a ni. A pathumnaah chuan P, Practice, hei chu a taka thil tih leh chawl loa thil tih ti mai ila. Rinna chu thil tihin a zui tur a ni tih angin thu chu tihsaah kan chantir tur a ni. Thil tih tel lo Tawng ringawtin engmah a ti hlawhtlin tak tak theih lo a, hemi kan ngaihtuahna, kan hmathlir leh kan thil tih tum, kan dream te ti hlawhtling turin a taka ke pen chhuah a, a taka kan thawh a ngai a, tawngka maiah kan tham ral tur a ni lo. A taka kan tih thil tih a pawimawh em em a, eng pawh sawiin ngaihtuahna tha tak tak, idea tha tak tak pawh nei la, kan tih tan phawt loh chuanin a hlawhtlin theih lo a ni. Thil tih tum kan nei a, kan thil tum hlawhtling turin ni chata kan sawi. Hriatna leh thiamna te, rilru sukthlek leh put hmang dik te, a taka tih tan leh tih chhunzawm zel te heng te a pawimawh em em mai a. Ram siam tha tur pawhin heng pathum hi a pawimawh a ni. Entir nan, hriatna pawimawh pakna pakhat chu damlo chau tak i hnenah lo kal a, i lo khawngaih em em a, a tan thil tha tih i duh a, tichuan a tan a that tur a ngaiin 10% dextrose i lo khaisak a. Mahse, kha damlo kha zunthlum natna nei, blood sugar level sang tak a lo ni si a, chu chu i hre si lo. Hmangaih takin i lo enkawl hlum thak, i lo enkawl khaw loin a thih phah hial thei a ni. Chuvang chuan hriatna a pawimawh a, hriselna chungchangah pawh ni se, doctor te, nurse te, health worker ten hriselna leh natna an hre tur a ni a, mipuite mamawh pawh an hre tur a ni a, natna laka inven dan leh natna enkawl dan te pawh an zir tur a ni a. Thahnem ngai takin mipuite an zirtirin an enkawl tur a ni a, mipuite hnenah an thiamna te pawh an pe chhuak tur a ni a, an insawr chhuak, an luang chhuak tur a ni. An che chhuak tur a ni tih la dik ang chu. Hriatna nei mumal lo leh inthlahdah taka damlo enkawl te pawh hi thil hlauhawm tak a ni ve a ni. Kan thil tih kawng tinrengah enge kan mamawh tih hriat a pawimawh a, miten enge an mamawh tih te pawh hriat sak a ngai a. Kan ram mamawh pawh hi zirchian fe a ngai a ni. Damdawi mum kha tak, lem har tak, quinine, ai pawh a kha te pawh kan mamawh tak pawh hi a lo ni reng thei a ni. Kawng engkima hlawhchham hi a theih lo a, hetiang bawkin kawng engkima hlawhtlin a theih bawk lo. Nimahsela hlawhtling tur leh hlawhtling tur chuan rilru leh tih tak zeta beih erawh a ngai a, a thiang bawk a. Chuan chena kan sawi hriatna leh thiamna rilru put hmang, rilru suk thlek dik, a taka tih tan nghal Ngaihtuah ringawt lo a a taka tih nghal chet chhuah nghal kha hlawhtling turin a pawimawh em em a. Khang pathum te kha hlawhtlinna thuruk pathum ka han tih ve te chu a ni a. A dang pawh a awm teuh ang a, mahse heng pathum hi kei chuan ka ngai pawimawh hle a ni.